Awle tunah hian hei Pu Chawngkhupa tawngtaina Bethel-na tlangah kan chho dawn a tihian kan pan chho dawn a ni a khi lai tlang chhipah khian kan chhohna tlang chhipah khian a ni a Mizo hnam inkhawmpui speaker pi Hmingtei te Numa Chhuani te ho nen ten kan chho tlang dawn a ni. Chho nasa deuh a laiah hian a dam lai chanchin hre deuh a awm a entir chung vel te chu an zawt chho a ti hian amaherawh chu khua hian chhiat an lo tawk a ni awm a chungah te chuan an kal ang tiin a hria deuh ten min han hrilh a ani chuan ti hian kan ar khaw thim dai chho ve pawp pawp ang a tawngtaina te leh eng emaw tul. Thu te pawh aniang chutiang anga hun hmang tur chuan tiang kan chhuak chhuak dawn a ni. Awle ti hian a gate hmasa ber kan thleng a tlai hian step chho a lo awm a lai hian kan chho leng a hei pangkhua a ni a Pu Chawngkhupa Mizo zual nei te zinga Zoram chungchang turah pawh ze khel nasa a lo tlan tawh. Mahni in lumah pawh awm lova ramhnuaiah te hun engemaw chen te khatiang a lo tal thin. Pathian nena an indawrna tlang a hnena Pathian inpuanna tlang te kan ti thei ang chu chutiang ah chuan kan lawn chho dawn a nia hei Bethel turin ti hian kan hmaah khian midang chho te pawh an awmin ka hria a ni ching khan kan vawikhat kalna te a ni hlawm a ti hian kan hawi chho nasa. Ti hian kan chhak lampang khi Burma ram a ni tawh a khulai khuan sai chih chhuah a lang deuh ruih mai a khu kawngpui te pawh an sial a khu tikhuan khulai khu kan zawl nei ten sipai an lut in hmuh hunah an i bih in chhiar ula an i rei in chhiar lovang indona a thleng ang a sai sih chhuah khuan. Thisen a luang ang an lo tihna kha a ni. Tihian step ah an la chho char char a hei step sir vel te hi eng nge ni pah tek tih dawn a ni chiah si lo thil a hring ni lo a hring dal a eng nena inchawhpawlh inak bawm chho vek mai a hei a mak khawp mai kan zawl nei lo kal tawh kan tih tuna an taksa hmuh tur awm tawh lo te reng reng ina. Bethelna hmun atana an lo neih tlang hi tlang na ran hi lo ni lo a mak khawp mai hei ti hian kawng tluan maiin a awm chho deuh vek mai a a mawi em em mai a ti hian an enkawl fai tha a a tlawh tu te pawhin bawlhhlawh han paih tih hi kan ching lo aning ka hria hei a fai a thianghlim zing tin an phiat fai a ni helai enkawl tu leh khawtlang te pawhin a ni ang tihian a tlang hi a nuam khawp mai a a dai raih mai a then kan tih te then ngo kan tih te fah kung in a awm chho tuk mai a kan mizo pi leh pu te danah pawh hetiang ang hmun reng reng hi chu hmun nuam boruak thianghlim a ni a chutiang hmun chuan lo thlang nalh nalh thei hi kan zawl nei Zoramin kan neih hi an na mai lo khawp mai Lalpa finna an lo chen hmasa a kan ram awm dan tur an sawi mai piah lamah kan ram leilung hlut zia leh hausak zia hi an lo van hmu chiang em tih hi a takin kan hmu chiang zel a ni. Kan speaker te pawn a boruak thiang rawn hip chho pahin Pathian thlarau thianghlim in a la awmpui a ni tih hriat takin tikhawn an la rawn vai chho lauh lauh a ni. Le hei tunah Mizo hnam inkhawmpui kan speaker kan khai tu ber Thlarau thianghlim in a awmpui dan te pawh a niang kha kha mipui ten an hre chak anga tawi te talin. Sawi thiam lo kal pelh pawh har ka ti a mak em lung leh tiang a dangah hian awm chu ni se chuanin hei Pathian kut hi lang chiang zawh a mawi lutuk a sawi ngaihna ka hre lo. A mak. Van lam chi the nih hi a ti. Boruak a siam hlawm a phone hi chu. A inkhawm an tum an lo kal thei miah lo helama tawngtai a kal angai an lo ti ve a. Lalpa min awmpui thin tih ula. Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Amen Lalpan a hmangaih lutuk che Amen Hallelujah Amen hriak a chan leh tur vek a ni Lalpan a ti Amen Hallelujah Amen malsawm a tam tak Lalpan a pe che Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Lalpa malsawm ram nim Amen i van ngam tak em tih rawn thleng daih kan lawm e Amen. Amen. Vai khat hmuh ve na ani chu hre ngai miah lo. A kal ding thei nimin a ka fim ve viau kan nawi ta nak mai. Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen, Amen, Hallelujah, Amen, Amen, Hallelujah, Amen, Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen, Hey, Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen. Hey, ha, Amen. A mak lutuk min lo hei nim van ti eng lo a maw thil tlang ah van an hmuak ang min lo Hetia chawlhna lo awm det ang te khan a awm a maw a mak lutuk. Mak e cái ni po in khong tum kha amak ka te to ko mo lalpa in khom so ta thlen in nu kha we me president na thlen in lalpa min pe a in khom don en lalpa bo in chu in khom su min ti a kan in khom don la pu chong khu pa in khom ngai lawa chu ba ya ni chu mi wang ye ni ang ka phala wa pu chong khu pa khang la azai le tong trai lir na kala ti aron thenga in khom lo tur min ti lalpa kan in khom don la me hrim mi me venga lalpa min throi la ama du zong a rong bor tur min throi wa kan in khom don la ka te a che chura ran chawa anak chala oi ha ya amak Sunday in ti hi ta hian hmang turin min tia ania amak ka ti chan ven chu in program a om turin lalpa min du a bom bom ne mai ani mai ani ti kai kai la chu ko are program om turin kal ti la thil mu hi ropui ka ti lo ka chap zai zai mo ikin chu mak ka ti mi thil ka mu chi ta tlang a ti follow ka ka du mi lai chak ma mo kal ti lam ka du lo a chu wa de Amen hallelujah I bui khat Amen hallelujah amak hi thil mak ani la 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 tu na e ta thela uma chu va 可这样没有吗？ kan la jo ti yang ve mi ma la ki tur sa ki si so don nge ka te ya ka te la tur da da ni ba khan da lo ba khan da ni Hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen amen hallelujah hallelujah amen hallelujah amen amen Hallelujah. awm thin mahse nangmah min hriatfiah tir thin. Tunah pawh hian Lalpa he hmun kan kal hi a hlawhin min kal tir lo la, Lalpa chu kan Pathian a hei ha Amen Hallelujah Amen Lalpa Lalawm Pathian chuan Lalpa kan thlarauah nangmah thu min sawisak la, he hmun kan kalna hi Lalpa kan nun kawng min hruaitu nangmah kan rinna kawnga kan pe pen tu lo ni sela, he khawvel Amen Hallelujah Amen he khawvel lo chhuah Lalpa lo par vul thin mah sela hei haw Hallelujah Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Ka pa ropui leh min hmangaih tu Hallelujah Jesu ko chu ka va vuan ka thei Lalpa i mi hruaina lam tluanga Lalpa Amen Sawichhiatna leh relna kara pawh Lalpa kal ngam se thei tur leh Kraws cho chhuang thei turin Lalpa Vainia hian thlarau hriak thar kan sawkaiin nangman min ti ang che. He hmuna kan kal hi Lalpa nangman mal min sawm sak a, thlarau lamah Lalpa he khawvel kan hmachhawn lehna tur atan pawh min ti chak tu hmanrua lo ni thei turin he hmuna kan hun hman tur sawm hi Lalpa nangman thlarau thianghlim program leh min ti chak turin kan hun leh keimahni i khaina kutah kan rawn inhlan e. Hei ha! Amen! Hallelujah! A hmun zawng chu Thlarau Thianghlim nangman lo luah khan la, he hmuna kan hnung a lo kal tur mai zawng chu Thlarau Thianghlim khawi thar an ngaihna apiangah nangman lo khawi thar ang che, i ram chu nangman min tundin sak zel ang che. Vainia hian i thuawi thei turin i thuawina bawiah kan zavaiin min hruai lut ang che. Ropuina leh chawimawina i ta ni a i hnenah kan rawn hlan e. Heng i min hmangaihtu, i fapa thihna hneh a tho leh Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Amen. Nimahsela Lalpa kan mualpho na ata chan chhuak tu Lal Isua Krista kan neih che vang in kan lawm a hlawm thu kan hrilh che a ni. Vawi nileng in Lalpa hun tha hun lawm awm min pe la, i duh zawng chiah min tih tir la, he hmunah hian nang lo ropui ber ang che. Mihring te Lalpa kan tlin lohna zawn zawnah vawi leh pawh hi nangmah pawl turin he hmunah hian kan rawn kal a, nimahsela Lalpa ka Pathian, Nangmah Thlarau Thianghlim pawl na tel lo chuan Lalpa kan pawl puitling thei lo che. Chuvangin Thlarau Thianghlim kan mamawh che a, kan ai che a. Nang kan hnena i awm thin ang khan vawinia te pawh hian engkimah i ropuina turin nangmah rawh inchawimawi turin Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Ni hian Mizo hnam inkhawmpui te chuan helai hmunah tawngtai turin an kal a hei mi 20 chuang a kan awm mek a ni a hmun a thleng tha nuam a boruak a nuam bawk a tawngtai pawh a nuam. Vawiin ni ah helai hmunah Pangkhua a Pu Sawngkhupa. Kal zel kha Vangchhia atanga kan han kal kan tlak thlak zel leh chhim lam kan han hawi a, eh Vangchhia khawchhak lamah eh ralven bukah kan pi pu te ralven bukah ral kan veng eh ralven hna kan thawk a. Tichuan helamah chhim lamah hianin ih Lalpan ralven hna thawk turin Pu Chawngkhupa ralven tlangah ih vawiin ni ah hian Lalpan min hruai khawm leh a, ih a ropui hi ka ti lutuk a. Chuvang chuanin kan ram leh hnam ven hna leh kan ram ve leh hnam tana kan thawhna Lalpana min hruaina zawnah hian vawiin ni ah hian helai atang hian atang hian Lalpan ih ral ven hna min thawh tir leh a ni tih kan hriat hian ih chuvang chuanin vawiin ni ah hianin helaia lo awm ho te hian tawngtai leh tih tak zetin Lalpa kan au ang a, tin hla te pawh kan sa dawn a ni ih. Enge kha hla tu mal min sawm turin van khuah ro an rel. Vawiin ni ah hian kan ram leh hnam ah hian Lalpan malsawmna min pek a duh a, van khuah khian ro an rel mek a, an rorelna tih hlawhtlinna chu keimahni ah awm a ni. Chuvang chuan he ram leh hnam te hian Lalpa rorelna ti hlawhtling leh a a rorelna te vawiin ni ah kan rama a lo din chhuah theihna tur hian he ram leh hnama Lalpana a mite leh A mipui zawng zawng, Mizoram mipui zawng zawng te hrui khat vuana thinlung hmun khat pua, rilru hmun khat pua kan len za hi Lalpan a duh a. Chuvang chuan he ram leh hnam tana vankhua ro an rel ti dik tur leh rap dik turin vawiin nia Lalpa mite helai hmunah kan lo kal khawm i a ni tih kha tawi tein kan sawi ang a. Kha nangmah an han sawi ve teh. Kha leh tawng mai mawi vawiin nia hianin hun neih tam a chak awm a hetiang te kan vawi khat kalna a nia ih vawi khat kalna hi tu zawng nge aw kei hi ka vawi khat kalna a nia aw ehe a mak hle mai a miten an lo hlutin helai hmun te ih pangkhua ina eng nge ni ral ven tlang. An lo neihna hi a history hriat a chak awm vawi nen a mi leh sa a hre chiang te rawn awm se tihna kha ka rilru chuan a awm mahse hei chu keimahni program bik ni se ni danga kan kal ah chuan document tak tak thei tur khawp in khatiang khan a hre chiang te nena chet chhuah a ngai niin ka hria mahse hun tih ah Lalpan min la buatsaih sak ang a enge ni keimah hianin an sawi thin a a thlalak te hi ka hmu thin a amaherawh chu a ropui chu ka tia mak hi ka ti ve a mahse a tak nen chuan a lo inthlau hle mai sawi leh ka ti ang chu ka tia khulaia step eng nge ni step khan han lawn khan ka ka pen hlei thei tawh lo ka tah hi chhuak nghal tawp mai a chhan chu hmanah ka naupan lai hianin Eden huan hi ka ke in ka kal thleng a nih chu khati hun laia Pathian thu kan lo hriat dan nen khan a in mil lo lutuk kha tih ngaihna hi a awm lo reng reng han ngaihtuah ula maw kan naupan laia Pathian thu leh engtin nge ke in ih vanram kha ka kal thlen leh ke ngat hian ka kal thleng bawk sia ha em ha ka ha pawh chu ka hre chuang lo chu chu khami step khan an lawn a engkim mai hi heti lai eng nge ni. Eden huan Eden huan thlai chi pawh ni lo ka sawi thiam lo Eden huan Eden huan bawhchhiatna ina leilung a khuh hma kha tah hian a lo lang tlat a khatah khan kha taka kalna kha a ni tih kha keimah han ka hre thei tlat a nih chu ih chuvang chuanin ka pen sawn thei lo a. Enge a ropui tawp a ih ah a mak a ni mai sawi thiam lo chuanin ka hi Rinzuala khanin phiat fai zau zel se chu zau zel anga tih a ni lo ang a thlai chi teh chin hi ka ti a mahse Pathianin chawp leh chilhin hei Eden huan hawn leh na a ni he ti tlat Pathianin Eden huan an chhe sut chu hetiang hi ni en rawh hnim a to miah lo hi tih a nih chu maw. A mak ka ti ka sawi thiam lo a hei khawvel pumpui hi kan phiah fai theih phawt chuan tiang hian maw Eden han huan ah chiah hi tiang chiah hian a insut vek dawnin a lang tlat mai a ni chuan bawh theih loh pawh kha nei lo a thing kan zawhna chhan cheu pawh eng thing pawn kha kha a bawh chuan tikhan a fai entir a fai vek mai a a lei rut lutuk a inman thiam lo zawk ang. Chuvang chuan nia thla te ka zu lakna chhan kha ni. A fai chinah hian a bawh thei em ka tia chuti nih chuan mihring ramin kan ngaihtuah leh a ni leh Lalpa a phiah fai deuh tur chuan a van hau tak awm ve khawvel pumpui chu. Chutiang chiah chuan lo khawvel hi in leh chhuah leh dawn a ti bawk sia. Kan ram hi maw hetiang hian ti ila nuam dawn em. Ka hrethiam zawl nei zawl nei maksak tak kha. A kawng kha ka va hriat thiam pui ve a nih chu maw. Chuvang chuanin kan en thin a, a hmu tawh in awm tiraw tunge hmu tawh kha? Hetian i enge ni in kal hianin hnim hi in pawt lo ang tiraw? Awi Edena huan an chhi hi Lalpa engtin nge min sut sak ang ka ti kha tan a chhanna a awm a nih chu maw? Hemi na bawh chin zawng zawng ah hian chuan hling leh buar te kha maw min paih sak thei dawn tlat a nih chu maw? Ka ching tawp a ni. Awi sawi ngaihna ka hre lo, a ropui lutuk maw? Ka vawi khat kal na nia mahse thil ka hmu teuh mai mak ka ti. Thing leh mau ni se bawh thei lo nei miah lo a maw? Hmun dangah chuan a nung thei lo tiraw? Mahse heti ang chi pat ek kan tih tiang chu khawvelah chuan a tam maw? Mahse a inzawm a ngai. Hetia lak hran ni lo, heta tang hian a inzawm a ngai. Hetian a inzawm a ngai, in hrethiam em? Hei hian a zawm a ngai, a nunna lak sak, a nunna i lak sawn sak chuan a thi ang. Oi ka hrethiam lo, i phawh a hmun danga i lak chuan a thi ang. A nunna zawm a ngai. Khawvel pumpui damna hi heta tang hian zawm a ngai nih chu. Oi, in man thiam em? Oi, ha mak em ei. Leilungin a entir dawn a nih chu maw? I phiah fai peih phawt chuan a nunna kha thi miah loin a zawm vek ang. Khawvel sil faina tur nih chu. Aw, i phiah fai peih phawt chuan thi miah loin a rawn a rawn tla darh dawn khu. Enteh u, a peng tuam tuam ka mitin a hmuh hmai lo reng reng thingkung zawng zawm a zam a maw? Leilung a zam thla vek dawn. Mahse maw, khawvel pumpuiin duh mahse maw, kha kha ni. Pastor Chhawna'n, Kan ramah hian huan mawi deuh mai lo awm a, chu chu min lo ven tir a, ka rawngbawlpui ten an thawk a, hei hi lawm huan. Hallelujah! Tuman la hrang mahse an ti nung ve lo ang. Hemi huan hi maw kan ti fai anga maw? He thil nung hian khawvel hi Eden huanah chan tir leh dawn ni hi. A min hrilh thin a, lei rut ka hmu si lo, vawiin chu ka hmu ta a ni. A tak ka hmu ta a ni maw? A ropui em e. A fai chin chin a bawh anga maw? An nung hler hler anga. Eden huanah chuan maw theirah te hi maw thlawh fai ngai lo. Fai deuhin an ding a, ran lo an ei mai hah tur a awm ve lo, thlawh fai ngai tawh lo ang. Mahse i lak hran chuan a nung lo ang, a zawm a ngai. Hallelujah. Ka tap lo thei lo a ropui ka ti. Pusai chu ne Eden huan Eden huan an chhia ka sut sak ang che u a ti kha hei hi a sut dan a nih chu maw en ula a sut thiam a mak ka ti em mak ka ti ni ma to leh lo engmah to leh lo a awm tur chiah awm kha maw. Oi ka hrethiam ta. Eden huan hi Pathianin a siam dawn chauh lo ni hi. Amen. Chawlhni piah ah ni sarih piah chuan chawlhna lo awm ta fo a tih chawlhna tak tak Eden huan hawn lehna chu hetiang lei rut lo lang hi nih chu maw lei luh rei lei rut lo lang hi ni maw. Mahse a van a van thiam tak e aw. Khai a fai thuiin ka hmuh khawvel hi maw kan tih peih phawt chuan nakinah sermon ah kan la sawi fiah leh dawn nia a rei dawn lutuk Eden huan sermon tak tak kan thlak tawh dawn ania a takin ka hmu tawhin ka hria vawiin chu chuanin tumah zak tawh lo sela he khawvelah hian mahse ka sawi duh chu vawiin hian miin engkim mai hi mahni nunna aia mahni ei ai an pek ngamna atang chiahin Eden huan hi hawn leh theih tak tak chauh a ni maw chuvang chu. Thuam hlawm lam a ni lo, marawh chu Pu Chawngkhupa hi a nunzia ka zir a, ka kal hma ngawt hian a chanchin hi ka zir a, ni chuan leilung an lo khawih zawk a lo ni tih kha maw, chuvang chuanin eng nge ni sakei pak nei te vawiin niah hianin lawng ang mai nia kan ram hi ti a ka lo sawi thin hi hetah hianin kum Zion fanu lalna hmasa tih a khawvel entawn tur awm dawn. Khawvel entawn tur he ramah hian kan hmu dawn ni. An ti hi khawvelah hian en ang pawn Samfai lah an lo to leh a fur. Mahse maw hei hi chuan hnim a to tir lo chu chu in hrethiam phak lo ang. In hrethiam phak lo ang. Mahse maw hei hi chuan maw a nawt kiang dawn ni chu. Hallelujah! Lalpa. Hallelujah! Amen. Ropui tehlul em le. Ngawi rawh u. Inah pulpit. Nia a ropui lutuk a vawiin a ka thil hmuh hi sawi ngaihna a awm lo. Pu Chawngkhupa ten van nena inzawm nan lo nunpui tlat kha. khan vawinia chuan sakei bak nei te ransa chi tin reng te tual chai na tur atan maw pangkhua hi khawngaih takin unau nu hi an lo hrilh sela an ti fai zan a pangkhua zawng zawng pawh hetiang a chhuak vek thei ang maw a nuam dawn lutuk ringawt. A kar lakah theikung phun sela maw Eden huan chu lo chhuak a ni mai. Aha! A nasa lutuk a sawi tawh hmeng tunge chi kei tu lel ro thang pui tu tunge hun hmang ve duh awm em ka. Te aw a chhan chu nimin ah Lalpa min kal tir khan i i nimin ah Lalpan ka fanu nen kan kal a chuan ka lut thei lo a Lalpan ka fanu kha a luh tir a chuan a tawngtai a. Tichuan a tawngtai vawi thum a tawngtai hnuah kei kha Lalpa min luh tir a, tichuanin ka luh khanin thu kha a lo thleng a, he ram hi hung a ni tih kha a rawn thleng a thirah khan a tawngtai a, tichuanin amah kha ka ti lutuk hung a ni a, hmangaihna a helama eng nge inpumkhatna tur kha a ni tih kha a lo thleng a, tichuan ka ngawi mai mai a, tichuanin ka haw ta a. Tichuan vawi li kan haw tur kha gate atangin vawi li vel kha ka lut leh a, chuan Lalpa'n helai hmunah tute emaw aw insuihkhawm tih hi lo thleng a, tunge maw suihkhawm ang aw ka tia mahse insuihkhawmna tur kha lo thleng a. Tichuanin tukin zing ka i thlen in nu nen khan kan han tih tih ta enge in tawngtaina te engtinge i hmuh min tia, ni e Lalpa'n thumna he ram i hung a ni a. Tichuanin mi tin renga hmangaihna a helai hmuna an rawn kal a, thlarau chaw an eina tur a ni tih kha min hriat tir a, chuba engmah hriat ka nei lo ka ti a. Chuan Lalpan rem a tih chuan ka sawi rem a tih lo chuan ka sawi lo ang a, he ram hi a dik chiah Kohhran hian an hung a ti. Aw Paul-in an hung a, chuan Paul dang chu kan kal kan kal lo va a ti ta a, tun kum January ni thumah nge aw tawngtaina tur chuanin chumi lai ram an tih ka hre leh tawh lo a, chumi khan an hung a, tichuan kein pawl dang chuan kan kal thei lo va, amahni an hung a, chu chu Lalpan a hmuh tir che ni chuan min ti a, chu chu sawi a ngai nia, Lalpan Amen Hallelujah Amen chu chu Amen Hallelujah Amen Lal Isuan ropuina chela chuan kan tawngtaina te mimal ina kan tawngtaina te he rama mi a inpumkhatna an lo ni tlan theihna turin tawngtaina hian ih pangkhua te Tan tawngtaina hi ih keimahni mimal tin theuh a. Kir leh mai loh chuan thingpui te i tunge sawi kha thingpui lo ti tur sawi kha aw khulai khuan thingpui lo ti tur aw an ti tlat a engpawh ni se kan mi hmuh leh hriat te keimahni a thawh dan chu dang theuh ang a thawh dan dang kha sawi ve turin awm chuan tunah hian hun rei lo te awm ila mahni a thawh dan dang sawi turin awm em a sawi tur kan awm loh chuan kan tawngtai anga. Pathian hnenah lawm thusawiina a mawi lutuk a, hei nature Pathian min hruaina Eden huana min hruaina kha ka rap hian hriatna ka nei tlat a ni chu chuan ka rawn kalsawn thei thlawt lo ta chu a inrin aiin a ropui ang tih kha ring ringawt mai ro Pathian in hnathawh a tum a ni chuvang chuan mi tam takin an lo tlawh tawh a mahse a hun takah lo chuan kan hmu thei lo a vawiin hian Pathian in min hriattir chu Saikhum a thlan i tlawh hma lo chuan pangkhua hian i chawl thei lo ang min tia. Chawlhna ram pan tur angin ka in ngai tlat a, ka nuna chawl a nuam lutuk a, kan tlu tawp tawp mai nih kha. Khum sai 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 ngo khum an tih leh danlawt dup tak tak in chi riat tih vel a mut ai pawn heti laia mut hi a nuam zawk a ni tih hi vawiin hian ka sawi dawn. Kan chawl hei leilungin min hip veng veng a kan let tawp tawp mai ni maw. Chuvang chuan he ram hi hnam tam tak te damna lo ni sela hnam tak tak ten an rilru hahna leh Eng ten heti lai hi dam nan lo ni se, helai hi chhim a lo mak hle mai ka tia, a bik takin a piah maiah khian ramri foreign vek a ni tawh Myanmar. Chuvang chuan tlang hi mi tam tak ten keini tlang hi, keini tlang hi, keini tlang, keini tawngtaina tlang chu khawvelah a chhuak dawn mahse Lalpan he hmun hi Eden huan hawn leh na ni ti nih hi min lo pawmpui ro kawng ngaih takin maw ropui e sawi ngaihna ka hre lo Eden huan hawn leh na i hmuh ni chuan Eden huan ah han chiah in suit ang a ti chiah a ka hmu tlat ka mitin engteh thaw fai ngai lo in suit hi ka hmu ni maw chuvang chuan i e leilung ina a ken tel reng reng hi chu chuh chin ni lo reng reng chuvang chuan he pangkhua hian an chanvo ropui zia hi lo hria sela. Chuvang chuan ui loin maw mitin tan ui loin an thlai chi an thlai chi hi pangkhuain an tih tur a tih loin engtin nge khaw dangin an lo neih thei ang. Pangkhuain an mahni chin an tih zawh hma loh chuan hei hi nungin i la chhuak thei lo ang area dangah area dangah peng thei lo. In man em? He thlai chi hi pangkhua zawng zawng a khuh hma loh chu pang area piah ah a va nung thei lo. Chuvang chuan tih tur an ngah lutuk ringawt mai ni maw. Hei hi chu lei rut hi chu nia hi chu entirna mai nia. Vawiin hian independent kan sualna ah hian foreign kan khawih a nih pawn tah hian ka hruai loh chuan a mak. ngawt ang. Eden huan an chhe sutna kan ramah a awm asin lo en rawh u ka ti dawn chiang lutuk. Hallelujah Israel te Pathian chu fakin awm rawh se. Eden kawngkhar an hawng leh ta lut ru Zion khua a var ta tih ni. Chuanin tunah hian kan tawngtai rual anga chumi zawh chuanin eng nge ni mal min sawm turin tih kha kan sa anga nge kan sa hmasa anga kan tawngtai rual a sa zawhah kan tawngtai rual dawn ania aw umm ni e e thei a mak hle mai a ropui ka va han hre teh mai em. Mal min sawm turin van khuan ro a rel. Van khuan ro a rel. Eden kawngkhar an hawng leh ta. Lungdum Zion kha var ta. An hawng leh ta. Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah. Lom ru, lom ru, min tan tu beram no alo kal. Fak ru, hallelujah, amen, hallelujah. Min tan tu rina lo kal. Lalber te lalber le Zion lo ber te lalber le Zion ro le tu. Eng tia om thei nge mi singan a pangai awamak em ve. Nge mi singan amangai awamak em ve. Lom ru, lom ru, min tam tu beram no alo kal. Fak ru, hallelujah, amen, hallelujah. Min tam tu rina lo kal. Afakla non ru van mi pui sirap te. Van mi pui serap te. Tui pin riat le khobel zong hi zain khat se hallelujah. Khobel zong hi zain khat se hallelujah. Lom ru, lom ru, min tam tu beram no alo kal. Fak ru, hallelujah, amen, hallelujah. Min tam tu rina lo kal. Yo, tung chai rual na kan nei nga. An thil hung hi nok hle mai tu nge. A chet lei thei lo chu ni. A huai thak e. Ama om om hian om tir ve mai tur ania ka ka chu ti e. Pathian biak in hi ka siam e. Tong chai na hun ka hung e ti hian han ti vela. Pathian thu pawh Pathian kam chang reng reng hi tu ma hian an ngai lo. An mawl tet chup lo ani hi. Tong chai ru tong chai chi mang ru ni nom lo te. Tong chai ru. A ka ni ka ha. Apu na ha. I khongai na te. Amen. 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 Kan Pa van ami, i hming chang rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van ang tiangin lei a min ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che, sual tur thleng ah min hruai lut sawm che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan ta si a. Amen. Hei hi Aizawl tih thiang venga cheng ka nia, Meryl Nuntluangi ka ni a, chuan pakhat hi ka fanu Hmingthansangi ni a, pakhat hi Vawmbuk khua Chatuan Lalram nghaka a ni a, tichuan tukin zingah inkhawm tura kan awm khan Lalpa'n ka chungah vawiin chu inkhawm suh u, Bethel-ah kal rawh u tih kha ka dawng tlat a. Tichuan ka chuan ka thlen innu hnenah khan vawiin chu kan inkhawm dawn lo va, Lalpa'n Bethel-ah kal rawh min ti a tih kha ka sawi a. Chuan Pu Chawngkhupa awm dan kha Lalpa min rawn hriat tir a, Pu Chawngkhupa kha chawlhni ah a inkhawm lo va, tawngtai duh mi leh zai duh mi a ni a tih kha ka dawng a. Tichuan thuawihna in kan rawn kal a, tichuan. kan in tawk a a ni mai. A sawi tak ang khan te hian vawiin ni ah keini Pangkhua ah kan kal a, South Vailaiphai ah khan kan nu Hmingtei sawi ang khan Pu Saikhuma thlana in kal hma chu helai ah kal suh u ti a, thlarau mite hi pumkhat kan in nih kan nih ziah hi vawiin ni ah hian in hmu lo mah ila thlarau ah hian min hruaitu Pathian hi pakhat a nih angin Helai hmunah hian kan intawng a, kan han intawng chiah boruak pawh kha kha he kan lak tak ang khan a ni a, thlarau boruak a rawn tla nghal a, helai tlang hrim hrimah hian Pathian a cheng a ni tih hi hmanah Pu Chawngkhupan Bethel nan te ral ven nan te a lo hmang a, tlangah helaiah hian a lo che tla thin a, chung tiang ang a nih chu vawiini thleng hian Pathian thlarau thianghlimin a la awmpui a, an sawi tak ang khan hei a hmun hma pawh hi en hrim hrim hian he Pathian thlarau thianghlim awmna a nih zia chu bawlhhlawh leh hnimin pakhat maiin a bawm lo a ni. Chuvangin helai hi he kan ram tan chuan he thil pawimawh tak hmun pawimawh tak a ni tih kha he thlirtu mipuite khan in lo hre dawn. Umm hei Pu Chawngkhupa van thlai chi an tih chu hei kan kal tan ta a Bethel na tur nen step ah ti hian kan kal chho e a van mawi zui zui vel e a lunglen thlak bawk umm umm hei ti hian umm thiante lo en ve ah a hring mawi lutuk hei zui zui mai a. Mawi em em mai ni. Um. Um. Eh, khai khai khai. A mak e hnim dang pawh hei. A sirah hian a to reng reng lo mai a. A fai tul mai a. A va mak ve u. Hei le. Hmm. Mak hle mai en teu hei. Lo en ve teu aw thian teu u. Hei. Ti hian. Hmm. Hmm. Hei. Hei. Hmm. Hmm. Mawi tak a ni hei a panga te hei awm pet put mai ni ti hian. A ngaw tha bawk si a a hmun hma reng reng hi dai a ngaw vek mai a ni hei pui khawp mai hmuh nawm e umm umm a hmun hi. Ngaw tha lutuk mai ni hei nuam lutuk umm umm hei mite pawh an awm nih hi umm tha tak em in te pawh kal riak duh te tana riah theihna te pawh awm a ni hei umm. Hein han Bethel em mi va ti tha ve a tlangah khian mi a Bethel lung ber awmna aw. Sangau tanga kal amin ni e kan in chen chiah hei angaw chhung hi hring fer fur mai e ngaw nuam lutuk ngaw nuam lutuk hei ti hian hian hei hei a chhung hi hei tin ang ngaw chhung hi hian hei hei van thlai chi hian a hring a hnim pawh a to thei lo nih hi mak khawp mai a mak tak a ni hei carpet hring phah ang deuh ro a nia mak hle mai hei hei le hei le umm hei thleng tep e umm Pathian mi mi ropui Pu Chawngkhupa awmna thleng ta Lalpa ka lawm ni a va lawmawm tak em hei hi an teh u chhiar ve teh u hei hi Bethel Silver Jubilee hmanni umm buatsaihtu Chawngkhupa Saila siam ni 26 thla hnih sangkhat zakua 63 phunna Sechal an vawk pangkhua hei ti hian a inhung a ti hian fencing fel te in an siam a ti hian hei tihian helam hi a gate luhna kha a nia heng ti hian hei hi engtin nge inziah leh inchhiar leh teh ang God's headquarter Jesus home Lalpa i ram chungah zah ngai la i mai cham hre reng rawh a ti a ni ropui hle mai vawiin niah te chuan khup a. Bethelna hmun te kan han thleng ve thei hi ka lawm hle mai an lo thlir ve ula ven mai a vel zawng zawng hi hei thing ngaw nuam lutuk a in a bawh khat tlat mai a ni ngaw hi nuam em em a ni umm kan duh tawk riang kan bethel ve ang.